clear tu te in zavain chi bai le vek kule tunlai hian khovela hian thil mak thleng sang sang hriat tur atam khop maya abikin tu hnai dewa hian video viral mu tur atam ema tu hnai deuh loka khan video viral pakhata chuan chhum cha tak mai chung lama thil danglam tak mai mu ania tin video in lak ani nge a he video hi tuna hian viral mek bok ani video a chuan chhum cha tak chung lama chuan thil danglam tak mai van ram nia ngai chu mu ania tin e baga hian ram ngo te po an na lai te po anei tho me tuna hian he video hi a viral meka itam tak a thong bok ani ole kan sai thui mai in video hi kan enanga ti chuan kan sai chun zom le don nia. Oh my god. I am just... Wait a minute. What is that? Kanin takang khan ala tunu poin mak ati khup maya man mo tak main a camera chu la chuakin te hian video hi ala chun zom ngala kan sia tur poimo deu mai pakhat chu he video hi AI anilowa tin chumi pialama engal danga tang point lak ani thu an soi boka chuwangin he video hi edit anilowa atak nge ni ti kha kan sia ta tha ome tin chumi pialama tunlai hian khopui sang sang ate po chhum cha dak chunga he tiang thilan mu tho hi hriat tur atam chho khop maya chuwangin tundin hmuna hian khovela hian thil thleng mak tak tak hriat tur aum chho mek ta ani ole kan sei thui mai video hi kan en chun zom le photang. I am just... Wait a minute. What is that? Kanin takang khan he chhum hi andang lam khop maya chhum kan lo mu to tenen chuan ai nang lutuk lo mai the a chan chu tia kan en reng lai hian chhum cha tak chung lama hian thil eng danglam tak mai chu mu tur oma tin thil chiang ta pakhat chu he eng hi ni wanga eng ani ti chu a hriat theya kan hriat tur poimo deu mai pakhat chu he tiang chhum hi ilo mu to em ka selawa kema biga phei chuan he tiang chhum danglam tak mai hi kala ngai lo ani tin tunlai hian bible rilok na sang sang te a thleng dik chhomek ni in thil sang sang ate mu tur om chhomek zela ewang hian chin chiana te po anonin la tran te po ni in alanga tuna kan en mek po hi chin chiana pakhat ni in alang amero chu enge ni chi ero kan sei thelo thung ani tuna po hian han en tala he chhum makle danglam tak mai chung chi a khian ram ngo nge nianga khomul ninge ya rin chu awma ma se ching takin enge ni ero kan sei thelo thung ani ole hemi chungchang phiki chu soi fiana mumal takan pe theilowa a video la tu hian enge ngai dan po a soi lo ani ole hemi chungchang bi ga hi chung ke mani thawin ngai dan kan siamanga enge he chhum cha dak chunglam mi hi nia irin vele khomol hi van ram ni in iring vem comment section lama mi lo share tir ve do nia tuna gan en le tour hi Georgian lak ania amairo chu ala tu hi North Carolina mi ani thung ni china kan en tak nen khanin ai nangem ti ero ching takin kan soi thelowa ni masela in an lai chen khat chu anei ni in alang he hi Georgia lak ani vele thung ani ole tuna ve thung chuan nu pakhatina pathian adeu so na lampang rong ka hi kan en vele nga tuna hian ching takin he clip a hian nu pakhat hian pathian hena chuan ka o hi ise theini chuan eng thilemo lo ti ro ti hin pathian hena chon request ngen na asiama ni chon thil dang lam deuh mai thleng sun zom ta ani ole kan sei thui mai video hi kan enanga ti chuan chiang takin kan mu thei don ha ani. God, if you hear me, strike lightning again. In the name of the Holy Spirit, I know you hear me. God,
me. This is bull. Kanin zo chia takang khan enu hian pathian chan na chu adong hal ni na langa kol phe baka khopui ri ring tak ngai chu aron thleng chu zom ngala arin lo le be se lo deuh mai in chan na donga mak ati in a hlau thong view ani ole he clip po hi a viral na sabok ani ole tuna chuan clip dang pakhat kan en le do na nga he po hi Totorodri lo thleng tur hi a shelok nge nianga he hi van lamatanga thilmak ti ero ching takin kan soi theilowa amero chu thil thlen dan vel hi ain milin ahun taka thleng ani ti kha kan hriat a tho me kan hmuang hian chimbal chu azama ti chuan video la tupa hian isu local ro tin asoi nu rei vak lova hian Totorod chu aron ring hala hei hi mitam takina tunan boi pui mek chu ni le hei hi mitam takin tuna an boi pui le mek chu ni ya video hi viral na sa ani ole kan soi thui mai video hi kan enanga ti chon ching takin kan soi tak te kha kan hre thei don ha ani Jesus come. That was weird. Okay, so this is ole tuna kan en le tur po hi vana thil mak tak mai in lar ani vele boka kanin ang hian chum cha tak chungnama hian rong makle danglam tak mai kan hmuwa athen hi a enga athen a sen dang ni in a pol te a hring te po ein pol nuai hloma he footage po hi a viral na sa ani midam tak chuan in hei hi enge niang ti chungchang chu zo na lian tak an nei le tho boka soita kang khan tu hnai dewa hian thil sang sang wana lakfu ani chok mek zel awang hian midam takin zo na lian tak tak an nei chok mek zel nei ti kha kan hriat a tha ome he thil eng tak hi enge nia irin vele pathian atanga thil mak nge nianga pathianin hun hnung ani ti chin chia na aron tarlan na ni thei zo kang hemi chungchanga hian enge ngai dani nei vele comment section lama mi lo share tir ve don nia soita kang khan hun hununga kan omto awangin thilmak danglam tak tak hriat tur le hmu tur hatam chhomek zela indo thu thang atam boka tin khuarel chiat na sang sang khovel ti che thei tu thil thleng sang sang hriat tur atam to hle bok ani chuwangin hetianga van sanga thil mak le danglam tak tak an hmu te po hi bible in lo hrit lok chin chi na sang sang a soi te kha ni thei na lai aneya amai ro chu chiang takin enge ni kan soi thei lo thung ani ore kha kha tu video wa vana thil mak le danglam tak tak an hmu chungchang ka daran thei chu haniya hemi chungchang a hian ngai dani ne nge karinga ingai dan te po comment section lama mi lo share tir do nia tu matan chuan khati zong kha haniye